rồi cha ta local chuan Andrew chuan he unau pa ka unau nu lo lam tu kan lo kalam nei tin lo be puing hal vata he ti lai hian rồi chali chuan pal chu lo tlo thu thuai boka ti chuan rồi chal chu kan kal hnaya richard i lo thleng ta mo an ti ya en thil nge lai hmuna hian thlenga an ti chuan ama sonia ifanu present tu ha ama son ti cheve kalom an ti ya pal chu an hoi chuaka ma se a chaw em awang chuanin chuata chuan tlule nokani chuta Andrew chu kan kal hnaya kan mu pha ka loin lan to son che ka unau pa le ni mai to kan thleng to a fanu present to ti chia sak le hala i malam hun chu thim ve khopang le an ti ya chutian ti lai chuan richa ta chuan ka fanu kha ka phone thei lat lo mea chu wang chuan kan man mongai ni engmo buana to kan mai thei an ti ya ti chuan awai chira po chuan ani chu ikal hal vat mengu an ti ya richa ta chuan an ma mei chi an sei sak chu a fanu ni ti po kheta lo chuan chulai mun tong chuan kal son ta ni chutiang kal ta no chuan bal chu a gal na khop maya mi tuit la zoi zoin apa te kal liam lai chu thlir zui vong vong mai ni chutiang kal liam ton ho chuan helai nu fa te kha an lo kala bal chu non trom puing al vata ambulance kang theyang be kan ko hala dam lo helai mun lai na omania dam doi na kan freng hal vata ngai ni ati in phone mang hala ti chuan a fa pa bo hian kanu a hliam hin na sa sia chu wang chon police kang ko hala ngai don ani an ti ya chuta pal chu theilo chu lo tong chuaka ka phone kha min lo lak teu ati apia dewa phone ke chevek to chu no pang te chuna valang hal vata ni kha khalo chuna on sun som tang halani dam doin lama chon pal chun froya nakin do suan a gon hau chuak vele theita helaya ama trampui tu ni hian ilo hak chuak ta mo anti chuan pal chu on meng chuaka ti chuan a phone kha alo phok chuak ni kha khalo vayom lai khani phone kan siam ti nga khale I chungte I phone thayang I chungte chuna ngai to vio dong che lo tia I chuan rang takin a phone chu metenga apa chu rang takin a call tanga la ni rang takin richa da chu dam doin lama chu na kan thleng hal vata rom chunga kan lo chuan a fanu liam tuar murang mai han mo chuan a thin lung chu a deng na khop mai ti chuan pal po chu kan tho chuaka ka pai lo thleng ta mo han ti chuan boi I chunga he tiang thile tungi mo ti le boi ka ti lai mai ka lo tlai deu ni mo tin doctor hena chuan doctor nge ka fanu hi hadin mon an ti ya boi kan ti khop mai a hliam te hi tlemin ana ve deuh hleka a kuthi a ti tliak mai ni lovin a hmaya an thai kakna po hi a thuk deuh hleka chu wang chuan en kol dam nan chuan hun ama mo deuh hlek don ani an ti ya bacha chuan poisa an za pongai se ka fanu en kol dam theina tu ani chuan eng malungai tu gam lo ne in thei to pin chwa don nia an thea ma se doctor chuan nie adam le wat theina thei to chu kan chuang ma se ka suita kan khana mai an thaina kha akak thuk deuh hleka lodam le pon se a sira om to mai theini a han ti chuan bacha chu theina rim khop mai ka fanu maya chu tiang siang nung hnu che tu chu tunge ni ka zong chuak ngalanga khuba ka lang hal don ani an va han chak don lo takem tin han au chuaka pal I chungai tiang thil ti tu hi tunge rang takim min hala ka va ching fel khala nge an ti chuan pal chuan nilove ka pa phuba chu ke man ka la ka ran ti te ke man phuba chu ka lo la don nia chuan ibial nu ne hang kan le mulo va te o an ti ya a ni e a I thil pek tu kha ka on thona ma se kha thil pek kha an ti chetlat maya a in thiam lo lo duwa chu wang chuan a kon in lan ngam ta lo ni e ka bial nu ge chri chu minun nem tak mai le in tlil toi tak mai nia chu wang chuan he thiam ngai vio don nia a han ti chuan pal chuan han ngai to le ta a ko tan ra sak lai le an sui sirai vel kha a han ngai to chuaka minun nem le zai dam tak mo nia a that chu ka pa ami zia dik tak I khia I du ni phot chuan ka dal lo wang che a han tia ani chuan kan in nei tu chu I pom tina ne mo an tia a chu tinga thu kan ti tluk ma chuan chung koi mu khom na te nei la chuan mu mal takin in mer khre tiong te hanin nei ve photela a thalo mo an ti chuan
ole a try hanin ankol dam deuh phatla idam that ve le chung kuin mu khom chu kan bua se va donia ti chuan ka fanu kum som chuang ka mo to lo chuang le ta tin mi ten hena pok puang anga Morgan company nei tu tu ro chun tu ni thu te po kan puang zar donia ti na soita ni chutia a soita no chuan pal chuan ak ro chuan Rachel Lucas moi ni kha kapa chu pasala nei tu kan in bua se ya engkim nei angin ngai ni mai theya ma se in hum him na zong zong chu ka ti chia sak vek chenga I mai ko chu ka hli sak don che ni chu mi hun chu lo ngai chang rang che ti hin ai ngai tu ta ni ole in lampang lo langa Paul po chu aliam te po chu alo dam chho ve ta a ina chuan fuai hoin in engkol thala kan ma loka in mu khom chu kan bua senga chumi tan chuan I thom tu zong te po iwa bazar don nia ti hin apa chuan alo khila tera mai ka pa ken pe to lom chung kin mu khom hun chu ka hal rel to khop mai an ti chuan Mr. Cha chuan a mai sir chu han khoya a han kuwa apoi ka ti khop mai I mai he tianga ti tu hi chu phubala ka du khop ma se nang man ke ma ngem phupa ka ludui ti wangin ikota he chu ka hlan khoi mai nge a han tia nie ka pa lungai ma de che he chu ke manglo chung fel ve thailom anin chiang vong vong da turin ro man na ka siam don ani anti chu ta le helaya putok pakhat ne na hian Mr. Cha da chuan Mr. Charles ka fanu hi te tungin nangin ro en kol thina tuna po hian abula omla lo veng himla lo en kol turin ka doni mi thalo tak tak mi sual tak tak ten ko dan thla lo na turin I lo veng him don nia anti chuan ola ka pu te mai ka na chu hinom takin ka lo thuka nge atita ole mun pakhat hi lo langa chu ta chun wai cheli chu lo kala Miss Lucas I lo theng ta ne mo nang le Mr. Morgan te hi kan ma loka inin nei don ti te ka lo khria alom pui khop mai che a han ti chuan manager fing tak ni hi hei wang he ni manager ni a han ti vela a klome alo ti ole manager lo ngai thate le ventla ya hian wechat te chung ko I mu khom na ka kal dona chuta ka hak ti ko chu thuam no moi in nei aman to in nei chang kang ho khalo la khomula ka du lo thang te yang an ti chuan an manager hian chu in khriamo Miss Lucas in thuam no hak to ka du nei chu thuam no tha le le ko moi tak tak te kha no la khom go le an ti ya an thuam no nei moi tak tak te an le ko le am phe khok bo moi tak tak te chu an ron chop chuaka ti chuan le wei se le chuan ti fu ain ti khop mai a moi ti zong ho chu a han haden dena a thuam no ha ka piang chu ain me vial zela du thlan be ko chu po khrelavin an lo lak chu ho zong chu a vai chuan a han ha kim vekta ma se alung ti oi zo pakhat ma mulo in thuam no thei ka duang na moi tok lo alan da na hi a go pui tok lo mi ho sa tak mai no pui na mai tok khala nia chumi ka ne na pho chuak tok khop thuam no chu in nei lo that ani a han tia chutan mane zo chuan Miss Lucas ava pui ve kan do hi helai khopuya chuanin anei chang kang be le anei moi bang pol kan nia ilung kan ti oi zo lo chu avan pui em antia heti la hian a pia de wa chuan pali chuan thuam na design moi tak hi lo ha a abula chu Mr. Charles sa chu lo om boka kapi I moi pui khop mai lo ti pali po chuan a moi khop mai hi khoi mi nge an lo ti ya ipa in I ha ka tan liao special a order ani kha thom no kha aman po to wa khang lung moi le te ra moi am phom te po khaman to tak tak ve kan ni kha Mr. Morgan a fanui niangin he thom no hatu hian eating zo bekani antia chu ti la chon phone call lo kala ti khan lom la ka wa chang lo kange ati chu ti lai tak chuan oi chele kha awan kal ve ta chu ti ya pali thom no halai da thlangin en line mu chuan ta thok ho ne na chuan so thom no so ka ha ve chin do ni an ti chuan ha thok ho chuan ka pi pui kan ti khop mai so chu kan zo lai ni lawa min a khan pa liu lewa an kan order ania an ti chuan mi order ani le ni lo lampang ka ngai pe mo lo ka ha do ni chuan ke ma ta ne mai tin avakal na ya khoi thenu han phelte kan lo hatiang an ti chuan a mel chun en chianga amma alo sui sakhrep nu kha ni ti a kha chuak ta nang nu hi nang ma hi lo ne le kamo atita ending e helai mun ai om theya inge on tia he do ta chu Morgan company ho do
liền lệ chẳng cáng bèo anh xin nắng mi cái thề thỉnh lang nó la mấy mấy lại muốn hay nghe còn tị về anh tị cái hồi tết chuan Rachel Lucas phu ba cái lạc thầy nan gom hắn cái lầu xiêm mẹ cả mà sẽ gom hắn nó xiêm văng ngay đầu bên nắng bão ngày mấy còn nên lần ta để hiếm mà lệ tí là ngày tuổi bé cái trong chuan card còn thọ chua cả hi VIP card này cái đồ hun này lại muốn hay cái về thế đó anh chị chuan Rachel chuan cả VIP card cả với cha ta xuống của member cho người này thế anh tin cái năng hiện đó để thế làm gì lâu chẳng anh em mò card làm gì lâu xiêm tiêu anh em mò tìm mà này dọn hay là chuan hay là nó là hi bùm to này hi nó chắc chiang anh tiếng hà la mà này dọn cho còn cái lạ anh nào thì hôn hay là chuan nó thật kinh card kinh hi tắc tắc anh đi này đâu check tiêu anh call khalo lang hal tiêu anh thì thì chuan nào thì hồ chuan răng thật kinh anh hẳn check ngal vật phát kapu có check số chứ he VIP card hi tắc tắc anh chuan he thom nó po hi Mr. Morgan ama mi mal ta tu liu lewa akon or da ni ti ka mu pok ani an ti chuan wei chari chuan enga he thom no hi Mr. Morgan la a or da mo ni an ti chuan o ni e the thom no design tu hi mi ani kan ram chunga chuan designer ka pui tak mai ni Mr. Morgan ate ang ta lo chuan in han haya chi po ni lo ni tin han seita ne chu ta le wei chari chu angai da ni lo khop mai chuyện nu hết thom thôi ở cha ta ở đó anh chú anh tiếng năng nu hiện đâu học về cái ngón ta anh ti chuan chân chú cái mà ta tu anh ti na ne mấy lom alo ti đó suy sụp tiền năng ăn mình hỏi nông lúc hiện ở cha ta thom nó chú anh tiếng ấy học thế làm mình chắc anh ti hết ti lại hiện mà đây giờ cho nó cái chuan Miss Lucas chuan hết nu anh ấy mail lấy mày ala mà cái trong anh chuan cái thì phụ đồ anh ấy chú vàng chuan cái mảng cần trồng bụi tiếng anh ti Miss Lucas Mr. Morgan chú ít bớt sầu hول từ họ khá anh ấy chuan hết thùm nô còn order po hi nang ma tao tu order anh mấy thế xin cái lâu khuyết sầu bal po niang nghe na thâu khâu khuyết nó lâu thì sầu bal niang anh ti chú ta le với chơi chuan mà này giờ ít phình lẽ mày chú nghe nghe yang hồi mua khoáng thật kinh ít thùm nói hầm phèn hao tệ cái ma tao tu anh hi anh đi đâu chuan in lên chiều viết đồ này thì in bộ thác sắc mấy chỗ hành tu mà xe ba lý chuan em mà suy đầu chuan mà chuan còn beng hal ta thok mày chút thì mà anh bên chuan thì nó cái mình là la mà xe ba lý chuan enjoy là đúng là chắc rồi con khiang chú anh thì Miss ơi chơi chuan chút tiền thì chuan mình trang ngâm về lại lò tiền mà nơi dọn hay là chuan anh em một cái tiền em mà thì đâu biết đâu mấy mấy này ít tí đồ chút tiền hal phát được chơi tiền mà này giờ bỏ chuan niệm tệ ta kia thì là nào tệ hơn hay là chuan còn ta kiến hết rồi hi bọn là mấy đồ chuộc hal tiền ngu anh thì chút thì anh buổi lại chuan Mr. Charles anh pu bạc ha bọn là mà trong chuan còn làm đôi về ta đối tượng tiêu chuyển tiêu in thiếu tí khai địch lâu nè anh lâu thì mà này giờ chuan Mr. Charles anh nghe ta còn thì Mr. Charles chuan hết rồi hi đúng nghe định khai là nghe anh ấy hi Miss Polly này hi Miss Polly chung hết tiếng thiên tỷ hi in phong âm sốc về mà lại còn thì với chơi chuan hay là bút tao hay tung nghe món gì này còn thì về hai vật anh ấy hi Mr. Morgan ở đây chỉ lo cái ống tóc mấy nè chuan Mr. Morgan ở đây mà song song còn lắm chuyện tu này bốc anh chung có gì không bị ăn mấy thì là thì thấy giả bộ lo này thì chuan với chơi chuan alo alo khóc mày Polly này là chuan thì khang có thiểm chia nang hi phút tao cột quần xiên ilo đi mò Mr. Morgan ở chia lo cái ống tắc hi itan ham thật nó ống thể thì khi này lo cột quần về là nữa mò ống đàn cho cả thiểm mẹ còn thì chuan bao đi chuan anh thu ống dân ilo nghe mới sưởi lệ anh thì cái sưởi được view này lắm nè hết tiền din hôm nay din thế là tụi kia nên anh chia lo phút tao bơi lo cột chú vàng chuan anh VIP card bơi lo này thế nè khá đi thiếu tí cả thiểm về cái mà sẽ hết thom nó hi ta nó ở đó này là va game ba ta nó ở đó này vangin mình đâu biết ngal vật hàng yang iza puyom hle mai hết tiang putar po han kop du chu tin an lo soya chu ta Mr. Charles chuan khat yang khan Miss Polly im sit vel ngam mo ithil ti man hi im khopang agon tia mà sẽ oi chel chuan nang putar me mai hian ang thil nge mo ti thea in ren le ang thil nge ti thei han suite ti na lo nam sona
Miss Paul chu chuan Miss to chak sa hi Morgan chung ko ho tan hun rei tak chung wen om takin na lo thok tua kan chung ko mi le sa ang chia kan en ani hi inga tinge kha tiang khan sa lo takai ti vela an ti chuan kha tiang chia lo mai chu eng wang nge ka zanga ka zanu to san pakhat ma ka halo naw tu a thom no hi ka du nia tuna hin hli sak ngal ro a han tia chutial hli sakan tum lai tak chuan in ngam chuan hli lo tumula tiin Miss Paul chu a au ta thot mai midang ho chu tle men an team le ta dewa ma se khoi chel chuan in va doi em ve male khatiang a au wangin in hlau mai mo in ti to chu ti valvat te chu u tin a gon no le ya chu ta le Miss Paul chuan hui sira kan da chuaka a ha ma ta va mai midang ho chuan team le do ta thok maya ma se khoi chel chuan in va han doi hlom tak TV so than khata an ti thinangin thila thleng tu nga ingai ne mo khatiang hui sira hama wang khan abudika ten kon kal ngal tu kan ngai em nia tu man kon kal don lo in ti to chu ti mai teu a han ti lai tak chuan pon lama tong chuan min on lu ta khup khup mai engge ni eng bona nge thleng du tok teu an kon tia roi chele chuan eng ti tu nge nang ni ho hin lo luwa kam buena loin kol su henu hi athom no hle sak apiang chu ka du sak nan chunga kalan ti rang chuan an na po kai sang tu kan ka pasal tu ne na ka lo khirang an tia chu ta le na thok ho chuan chu an i da wangin Miss Paul thom no hle sak tum chuan an va pan nai le ya ma se pona tonga security local ho chuan chung mi chu an lo danga chuata chuan an nam thuta vek mai Miss Paul chuan heng mi te hi man vek ro an ti ngal boka roi chel chuan eng moi suya en thringai ti hi an tia chung mi lo lu te chuan mi soi cheli chu an chel beta chu ta le Miss Paul chu an kal phaya amaya chuan a gon beng hal ta thok mai midang ho chuan mak an ti ta kop maya ma sen chingam box si lo roi cheli chuan tungai kan in khalo ne mo ke hi ri chat mo kana nu pui hual kan hin khana nge a han ti chuan engatan ma ngai lo ti khret tak chuan Miss Paul chuan a han beng hoi le ta sok maya min beng ngamelo a kan ti chuak le ta chu ta le Miss Paul chuan rồi mong chuan hao sat nai nei em ni hao sat nai nei ni chuan i pasal holi sui ve chen chu kola kan hriang chu atita chu nu mai chu eva han huai sin em rồi cha ta chuan a chu a ho lo mong che tin a kon au chiam maya mane zo po chuan i thil ti hi adik lo khop mai Miss Lucas hi Mr. Morgan bial no ni ti i khatlo ni mai the kan ma lo ka anin nei trap ong nge sin en tinge mo khatiang khan ti ngam sok le a han tia midang ho po chuan Mr. Morgan chu pafel takanga lang mani se a thinrem ve chuan a hlom thei te mai nia chu wang chuan thil ti hi chu a fu lo vio don in ka hiya tin ro soi bok ani chu ta le wei chali chuan ni adik wei cha da chu kan khil hal te yang long ha ko wei cha da chu kan khil hal nge an tia mane zo chuan kha mo kan se reng kha a poi hle mai Miss Lucas chuan a pasal hual chuan khidanga i thil ti man hi i mudon khom mai chuan anu pui hual lamak kan tana wangin ke ni po kan chunga tu songnalan tirin kan ha tang min kai san tiang he yang le a han tia ma se Miss Paul chuan khanu lama in tana wang khan in na tong a khai san chu sei do in na tong hian ban vek in ni don hetiang ang mo hin omlo la midik lo hi Morgan company hian kan mo lo ve tin a phone chu phota apan hena chuan Pearl Plaza muna do kan neya na thok ho zong zong kha tuna hian ban ngal vek la ka do ne an che dana moi lova chuan nakin zela po Morgan company a chuan nan tho thelo nu turin am vai khan block vek la ka do bokani tin phone call chu han siam ta ma se midang ho chu an nui lo za khop maya enga ta man lo ngai do thei to pen lo nia khatianga phone call li siam wang khan Mr. Morgan chuan min ban nga lang mo oi om lo lutuk i huai sen le mai ma se hi lo khian che min bum don chong lo an tia chu tian nui lai chuan amma nei zo chuan phone call adong ta oh hello an tia ole a chun zom chu episode le kan kon tianga lo chu hon lo chang ola kan kon ti chuak le vat don ni o